Awle, vawiin June ni 17, 2021 hianin North Lungper yma te chuan tanpui ngai te tanpuitu an nihna hre rengin Aizawl lama Covid 19 avanga buaina tawk mek te tanpui nan tiin chawhmeh lak runpui neih a ni a. Vawiinah hianin chawhmeh ti hrang hrang engemaw zat lak niin heng chawhmeh lak khawm sa te phurh khawm nan hian nawt lung pher khua motor nei ten an motor a rawn thawh chhuah pui bawk a. Tikhan group hrang hranga inthenin vawinia hianin chawhmeh ti hrang hrang lak khawm a ni a. Chawhmeh lak khawm runpui hi a thawh hnih nan naktuk lamah hian chhunzawm leh tur a ni dawn a. Chutah chuan thlai hnah kan neih ang ang te lak khawm leh tur a ni dawn a ni. Vawiinah hian Aizawl lama kan unau te tawrhna kan hre reng a, chumi phuhruk nana hetianga UMA ina ti theia kan han ding hi kan lawm hle mai a. Dam leh tlang khatah, thih leh ruam khatah tih ang khan vawiinniah hian hah pawh sawi lovin ti hian kan che suau suau mai ni. Bangpu lian thei khawp mai.